Politics le Thu Thar Thlirna episode somsari pasarina kan lo lom le veka chu kan thlir ho masak ber tur chu India sana August ni somparia thotani zandar som le chan venhulama khan US President Donald Trump le Ukraine President Volodymyr Zelenskyy te chun US President chena White House anin koma he anin komna hian thupui mo tak tak an soiduna anin komna hian Russia in Ukraine arun mek ti top na tur malak dan tur sang sang ten soidun nia hruaitania an pani hian chanchin thar lakhom tu te an kom dun ngala chuta chuan Trump chuan US chuan Ukraine chu venhimna thatak le an ram himna tur an ngai tua sak tur thu a soi chuak ani Zelenskyy chuan an ram Ukraine chuan Europe ram te puinein US nena tangaral thuam thatak tak le an momo thu a soi chuak bokani Zelenskyy chuan US Russia le Ukraine ram hruaitu lu pathum te mun khata inbiakna nei turin Ukraine chu ein pe reng ti asoi chok nan le a Trump pon chu thu chu tha ti thu asoi ani ram hruaitu pathum te inbiakna aom lo chon indo chu chhunzawm zel ania chu wangin indo tihtawp nan ram hruaitu pathum te inhmu ani chon indo tihtawp na hun aom theih a be sei thu Trump a hian chanchin thar lakhom tu ten kom dun na hian a soi bakani Zelenskyy hian kumin February thla a White House at lo tum khan US ram hruaitu ten ama hin lo cha chua deuh zek ani kha hei hi kan video masa khan malawa khan kan ron soi to a tuntuma Zelenskyy a White House a US sarkar hruaitu te nena inkawmna hi chuan a boro ka jang khain in cha chuana lam hoi tong kampo an soi lang talawa chanchin thar lakhom tu pakhat Real America's Voice a athok Brian Glenn a chuan Zelenskyy hi zona zot le in kumin February thla White House ron tlo tum khan su thalwa ron kal India chu wang chuan I suit hak lo kha kalau soi sela chu wang chuan min ngai dam ro atia Zelenskyy chuan nui sa ngina chang leta ke chuan hei nangma wangin in cheina karon thla ka pangai takin suit karon hata a nangma jok khan I suit ngai khei ron halea nang chu in thlak lo ke chu ke in thlak ani ti in a chang leta chanchin thar lakhom tu tele hemi official om hote an nui dar darani Trump point Zelenskyy chu anal ka ti kha ka soi to kha ti in chanchin thar lakhom tu te zona an channa hian alo comment ve bakani Zelenskyy chuan anupui Olena Zelenska in Trump anupui Melania Trump nena alekha thon po Trump hi pe in he lekha thon hi ita tur nilovin inupui ta turania atia Trump chuan o meicha ta tur mo o atha e atia annui dar tarani Zelenskyy hi February thla a White House atlo khan Vice President America Vice President J.D. Vance khan US in Ukraine atan puina zonga lom thu isoi lo tia alo cha chu awang ni tuntuma Zelenskyy and White House a US President Donald Trump a mu tum a chanchin thar lakhom tu te ma an thu soya hian Trump patnena hian voiruk ngot thank you tin lom thu a soyani US President Donald Trump le Zelenskyy te in mu na chungchang a hian an mani panni ngorgorin mu hi chuan Thu Thar han soi tur po om hran lawa amai ro chu August ni sompanga khan kan video masalama pokonon soi toangin US President Donald Trump le Russia President Vladimir Putin te kha Alaska in hmuna nein Ukraine ram ina indo Russia lakha antur mek chungchang remna le monom thina tura soi ho na an nei ti kan soi kha khami bo zu na khan US President Donald Trump hian an Putin ne an inbiakna chungchang hi an inbiak zo nu khan Zelenskyy ki biak lat na mangin ashril ta ti chuan chumi bo zu na kal zela chuan tun tuma hian Zelenskyy hi US a thlok thla in US President Donald Trump le a thui hruai sarkar mi poimo te honen inbiakna an nei ta ni US apani na chuan ti hian kan han choi chhunzawm be nge US President Donald Trump le Ukraine President Zelenskyy te White House a inkawmna an nei zon nu hian Europe ram hruaitu ten he inkawmna hi an ron zom ve ta White House a Oval Office a he inkawmna hi nei ania ti chuan heta tel te chu US President Donald Trump a Ukraine President Volodymyr Zelenskyy te UK Prime Minister Keir Starmer te French President Emmanuel Macron te Italy Prime Minister Giorgia Meloni te German Chancellor Friedrich Merz te Finland President Alexander Stubb le European Commission President Ursula von der Leyen le NATO Secretary General Mark Rutte te annia Oval Office inkawmna tak tak an nei ma hian chanchin pomi te om an phalawangin
abultan nan White House a East Room a inkom ho na hi an han nei pota chumi a chuan Trump hian Europe ram hruaitu te nena hian August ni sompanga Alaska Russia President Volodymyr Putin nena hmaichhana inbiakna an nei chungchang te kha ashrila Trump chuan Europe ram hruaitu te na White House a inkom ho na thukhawm nei tura an local chu thil chin chiatlak takle alom omati thu te po ashrelani Trump hian ama ka chuan Russia le Ukraine indo meka inremna tlon tlinga theihnan inkahhai adu thu alo soito thina chu soi chuakin inkahhai kha a thaber nit a ka hriat thina wangin kalo soi thina tuna chuan inkahhai chu thleng tari boxi lawa indo danga po inkahhai nei kherlovin anin do te an lo ti top to thina chu wangin inkahhai nei chu thil tulber aniam ti chu ka ngai dan anita ti na soi chuaka Trump hian Khawvela indo na parok president na nin huwa hian ati top thu soitoa chung ati top pa chuan inkahhai pakhat ma nei lawin indo hi top the chu wang chuan inkahhai nei kherlo po hian Russia le Ukraine indo hi ti top thei abi sei thu soi chok nia ngai the ni Trump hian hetiang ang indo ati top to hian ram le ram indo te khan in rem nan du tak tak chuan inkahhai ran pa nei lok kherlowin anti top ngal thiang ti in athuk ani deuh bere German Chancellor Friedrich Merz chuan hetian inkom ho na hian Russia le Ukraine indo chu inkahhai nei thoi se du thu a soi chuak ve boka Trump chu Russia nena inkahhai nei tura nat taka nor turin angena French President Emmanuel Macron appoint hemi German Chancellor Friedrich Merz tu soi hiron tuini in inkahhai om thui adu thu tele om thui se tha a rin thu te po aron soi chuak ve bokani UK Prime Minister Keir Starmer appoint Russia le Ukraine indo chungchang chu ati top theina turin tuna nin mu khom na chuan mason na thatak a thlen thei ngei tur thu a soi chuaka Ukraine tan ram venhimna thatak pek chu malam pan na ta na thil tul tak aniang atia US Russia le Ukraine ram hroi tulu pathum te mun khata inbiakna nei chu indo ti top na tura malak na tur poimo takle ti ngei tur ani thu a soi chuak pokani he White House East Room chanchin bumi te phala thukhawm na an nei zon hu hian chanchin bumi te telovin kongkhar in kharnanin Oval Office lama inkawmna tak tak chu Europe ram hruaitu tele America President te hian an nei chhunzawm ta a an thukhawm nei mek dar kar ni chong nuwa chuan an thukhawm chu anan chol lai lok le ri phota heta hin chanchin thar then khata chuan Trumpan Putin chu biaklat nein abileria an chol ren ron ti in an soya hei hi alo dik ngei renga Russia lampang an president io thupong tu point US President Donald Trump pachon an ram President Vladimir Putin chu biaklat na mangin aron bia ti alo nem nget ve poka hetia Russia thupong tu na soidan chon Trump le Putin te biaklat na mangin minute som level anin bia chuta chon an thil soya chon ram pahni te indo chungchanga hian inrem na aum theina turin palai tamjok dialogue kan ti inbiakna nei turin representative antia aram io te atamjok an tel thi dan tur chungchang te po an soiti na soya chuta tak chuan mi tamjok an tel chuan an inbiak khami hmaichhana inbiakna nei hilo ni ta sela Putin hi ahringa hranin hmaichhana aron tel inbiakna nei turin aron tel ve dungem ti te po chanchin thar thren khata chuan an ngeni an lo wa ngai fin ngai fin ni lovin an wa ngeni ring ani chu katong kam thiam nei na deitela ti chon Donald Trump hian social media aman thu social atarlan danin Putin nena biaklat na manga anin biakna chuan Putin le Zelenskyy te hmaichhana anin biak theina turin rawtna a han thlen ti asoya anin hmuna mun turpo anma ni pahni Putin le Zelenskyy ten an la rot chhuah tur aniang atia he athu han rawtna hian Putin le Zelenskyy te hmaichhana anin kom zo ama Trump popon azom ve turin rawtna hi a han siam ni na soya Trump chuan Europe ram hruaitu te nen an thukhawm na hian Ukraine ram venhimna pek dan tur an rel thua soi choka Europe ram ten US ten nena tang rolin Ukraine ram venhimna pek an rem ti tlang ni in a soi bokani an thukhawm hi he Trump na Putin a biak nu hian an han chhunzawm le chuta chuan reilu tuklo minute som thumvel bor thukhawm an nei len nu hian India sana August ni som pakwa jing dar thum le achan vevel khan an zota
an thukhawm zawh nu hian chanchin thar lakhawm tu te komna emaw an thukhawm chanchin chungchang soifian a hran pa a awm ta hau lo mai a he chanchin kan ron buat sei lai thleng hianin hemi chanchin thar lama te hin kan han en kola tin thu thar engma kha anin mu khom chungchanga an thu re lamo an thu ti hlotlin ang chi kha engma soitur a awm lem lo chu wang tak chuan ram hruaitu te hianin engtin nge an ram an thlen huna a soifian a ten la nei don nge I kan thathiam to big lo ke ni hianin he chanchin kan buat sei lai hianin nang ni kan subscriber te le kan video lo ngai thlathin tu te khanin thu thar barin hriat theina turin video hi ron siam wat kan lo du ve box sia he video kan upload nu emo hianin heta Europe ram hruaitu then khat te le US President Donald Trump atin mu chungchanga an thu rel tak hi soifiana em don em kan hreta biak talawani chanchin thar then kata chuan Germany le Finland embassy te chuan he thukhawm an thu rel soi chen na hi alom don ni te poin an soya chuta chuan an soi dan chuan Zelenskyy le Karstamar nena tangin chanchin hriat tur omang ti te po oma ma se chu po chu US lam sawrkarin mo Europe lampang ramdang te atanga official anem nge na kha a omlem lo bokani UK Prime Minister Karstamar chu White House a chua sandonin CNN chanchin thar lakhawm tu pakhatina zawna lo zawa enge in soi ho ti zawna azota chuta channa chuan kan soi tok mai atia chu chanchin thar ber polania he an inkawmna hian Trump chuan ringleng longin Putin a chuan indor na siam turin min duin ka ria chu in thathiam mayam athu soi hi amak reng ani tin a soi nin chanchin thar lakhawm tu te hian an soya he enge ni amaika thil soi om lo a soi chuak deuh nia soi hi chanchin thar lo khat viawa a chan po heta indor na siam tura min du ati hi Russia le Ukraine ram chuan ram in thleng chungchang an soi ho nge turin Putin a hian min du ni tiang zong khan a thluk thei boka amaro chu thluk thei lo boka indor na siam tura min du ati hi Zelenskyy nena inbiakna indor na nei turin min du ati nge ram in thleng turin indor ton turin min beise ni ti a soi kha a khoi ki zok khange pom tur ka hrethiam hara thil boi thlak ve deuh tak mai chu hemi anin mu khom na ba ka hian chanchin thar than khatain ram hroi tu lu than khat hian in chanchin thar lakhom tu te an kom na mo he tiang ang thil an soya hian official level a thu poi mo tak ang hi chu anin ang diak hin an soi ngal pop lo thina chanchin thar lakhom tu te lo hriat ve tu ri chun ngun taka an ngai tu nuwa trong kam uluk tak ten press release kan tiang chi ka an ron nei thina wangin Trump pathet soi te heta European hruaitu Europe ram hruaitu tena Trump an kom na chungchang a po hian an trong kam hin film khur ma chu wang chuan wangai ruat thei thil tu ri chun thil soi an neya amaro chu ani na tak kha an soi bol si lawa hre thiam har ani ti te po kha kan han soi vele hrim ni sela te chuan a pathum na chuan Hamas te chuan palai na thok tu Egypt le Qatar ram palai te nena Israel nena inkahhai an nei theinan inkahhai rawtna an pum thu an thlen ani chu Hamas te hian ni somruk chung inkahhai aom theinan mitang an kol mek som nga zinga nungdamala som te chua lailok ni se ti in rawtna hi an pom ni nan soya Hamas te hian an rawtna hian Israel in sipai chakna manga Gaza an bi mek chu he inkahhai an ron rot ni somruk chung hian cholsan ni boxe an ti ani Hamas te hi Israel nena inkahhai an nei thinan hian August ni som pariat tho tan ni khan Qatar Prime Minister Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani chu Egypt rama hian azina chuta chuan Egypt sarkar palai tele Palestinian por sang ai o tenen he Hamas tele Israel te inkara inbiak remna inkahhai om theina tur hian an soi howa thil soi ho na hian he palai he te norna wang te hinge Hamas te hianin Israel nena inkahhai nei an du thu chun soi chok ta amairo chu mitang kol somnga zinga nungdamala nia hriat zinga som te chualai lok an ron rot hi he inkahhai an rot na chungchanga hian thil ti hlotlin theini donem Israel sarkarin engtiang angin nge angai don ti chu hunin la ron hril chho thoi tur angai taila Israel Prime Minister Office chuan August ni somporuk inrin ni zana khan thu chu siamin Hamas te nena inkahhai an nei thina turatan chuan
Hamas ten ata tol nilawin voi khata an mitang kol zong te chu an ron chuang ngal vek tur ani ti Israel sarkar Prime Minister Office pe khan an lo soi le boxia hetiang te ni wang hianin Hamas tena mitang ata tola ron chu som ron chu loi lai lok phot an roti chu Israel sarkar tan he chuanin pomahar mai theini US President Donald Trump appoint August ni som pariat thotan ni khan a social media man truth social a Thu Thar Thlirna Hamas ten mitang an kol mek te chu an ron kirle theih hun kan mu theih hun atan chuan Hamas te chu machona noi chimi vek an ni huna ani don mai ani atia chu hun chu a thlen ma le a hlotlin na thleng ma thei jok don ni na soya hetianga US President mewin Hamas te an ngeni an ngeng rei lutuk to hi ado theine na thlin to big don lo nianga truth social an soita ka hi chuan Hamas te po hianin tran reng chu omzi om don lo nian hriat wang te po ni mai thei tuna Hamas ten inkahhai theihna na rawtna thar an pom tak chungchang hi Israel sarkar chuan August ni som pariat thotan ni tlaya khan hriatirna an dong ni in Israel lampang chanchin thar lokhom tu te chuan an soya Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas ten an rawtna an don chu an lo ngai tu tur thu soya ma se Israel du dan chu ata tol nilawin voi le khata mitang chu avek chu an du dan ala ni reng thu asoi non le boka Israel Prime Minister hian Hamas te chu an din mun a chiat to zele Israel in Gaza be puin han thlak tak tak chuan an zama chu wangin ama ai chuan an nem te hle dorpo an olsam chodon lia angai thu te po asoi chuakani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan August ni sompare thotan ni khan Gaza division a an ram sipaite o atlo an ram defense minister Israel ka chale an sipai ho tulu Lieutenant General El Zamir le sipai ho tu dangten an troi oma heta hian an ram sipai te chu theih pa an ram chan na an tho wang le Gaza a Hamas helpol te noi chimi tura tha an tho na te afak thu soya chu ta chon Hamas te po chu I khami an chungchang soin Hamas te hian an din huna cheto lutuk ti hi anin hrea chu wang chuan ram palai khami inkahhai theina tura palai na thok tu te point I an nem to indo ran nuam hle ti te po asoi chuakani Hamas ten bitang som churot na manga inkahhai an du ti an soi chu an Israel National Security Minister Itamar Bengvarthlak chuan soi selin an ram Prime Minister in chu tiang rot na chu apomani chuan hilcha thlak tak ani tur thule rem chan na Israelin ani mek chu an chan tur thu soya tun hun hi Hamas te ne vek na hun rem chang ania hetianga ata tola in rem na nei hi chu Hamas te ne tak tak theina tur le Israel sarkar ta na chung Hamas te noi chimi theina tura hun rem chang an nei bo pel na hun ani ti na soya hemi Israel National Security Minister in a soidan chuan Israel hian ma po in Hamas te noi chimit vek turin hun rem chang an ne ma se an lo bo pel to tun tuma Hamas te na inkahhai theina tura nisom ruk chunga mitang an kol som ron chua an rot te mei hi chu Israel Prime Minister hi chuan apomani chuan aza thlak khopang ti in alo ngeni angai dan soi chokani Finance Minister Israel Finance Minister Bezalel Smotrich upon an ngeni Thu Thar ron nei vele heta po hian hetiang Hamas te rotna anga mitlem te ron chu an tum chu mitang chan ve zet te ngai thana le Israel in indo abi meka nena chan na turrem chang tihtawp na tur mai zokani atia Hamas te chuan Gaza pum puilak an tumo chu an zama chu wang chuan Israel sarkar ina be puithlak tak atum hi Hamas te chuan an ngai ngam talawa tiang hian inrem na lai lok nei hi an ron du ta an rot na hi Israel sarkar chuan apom tur ani lo aron ti ve bokani hemi te pani chungchang hi kan video masalama pok an ron soito thina Israel sarkar tuna ngeni kai hroi mek tu Benjamin Netanyahu sarkar hi tang rol pol an nia political party sang in hlom khom an nia chung zinga chuan hemi Benjamin Netanyahu tenena party in ang nilo an ni nuk awang hian an National Security Minister le an Finance Minister Bezalel Smotrich te hi chu tong kam na tak hian an ron tong choka hemi te pani hi chu Europe ram tam takin Hamas te chungchanga ngai dan engeni khating tum tlang lutuk an nei thina wang khan an ram to pon phal lo hial ani chung ang te chu
อันนี้วังจวนอันนี้ปนหิเฮียนทอมันรนในเละฮักไม่อันนี้อิสราเอล Prime Minister อินอันรำช่วยตุปยหมดจีงอ่ะเฮ็ดยังอังเงี้ยนี่ไงดาน Hamas เตเนี่ยนะอินกะหายอมเทนตัวระ Hamas เตปสุอันเนมตะเลยอามาเอ็นดอรันดูมชาวดอนตาเตียอะคอมเมนต์รึงตะวังพอเฮียนอิสราเอลเงี้ยนี่ politician เตจิงอาคารไงดานะพิรตะทุยไม่ยัชันพอPrime Minister เฮียนอัเทนขัดเอรอจวน Prime Minister เฮียนตัวนะ Hamas เตนอินกะหายนี่สมรุกชุงเล็กปนอิสระอันดูอะมิตังสมรอนชัวอันดูโดนนี่จวนปมไม่ตูร์อาชันจูมีตังประคัดเล็กนุนนับปลุลุตุกติงินอันเราคอมเมนต์เวียบกะอาไม่รอดจูเฮตียงอันมานี่ Cabinet Minister เตจิงอ่ะไม่บักกับเอฟตุลามาปออิสราเอล Prime Minister เฮียน Hamas เตนเฮตียงอ่ะมีตังอันก็อาจจะไว้รอนชัวแล้วว่าอัตเลมเตอัตตาตัวรอนชวนตัวมังเตจูปมตัวรันดิโลหุลหัวดิปอลเตปอนอมบกะสุดที่ชวนอิสราเอลสรการpolitician เตจิงอ่ะเฮียนินไงด่านช่างอากัดตันุกเมนี่ปาลีน่าชวนกันนนสวยต่อที่นังอินอินเดียรัม Vice President หลังจาก September นี่กัวเฮียนในอันนี้โดนะอินเดียสรการไล่ปุยไก่ช่วยแม็กตู BJP เลยอันจันรัวปุยเตอมคมนับปอล National Democratic Alliance เตจวนกันดิเดตตานมหาราชตราลาร์ซับที่เมก CP Radhakrishnan จูอันปมตาเฮมี NDA Vice President Candidate CP Radhakrishnan ฮีTamil Nadu State BJP President ลุยเล่Coimbatore Biala Tanga Lok Sabha MP Voini Lounito Ania Kumsang ni Somni Pathum Khan Jharkhand Larsa Patan Rawtna heti chung hian Puducherry Lieutenant Governor Nale Telangana Larsa na tepo alo muito thinani Kumsang ni Somni Pali July ni Somtum Pakhat Khan Maharashtra Larsa Patan Laklo Ania ama hi Tamil Nadu a Tirupur Khua a Kumsang Khajako Somnga Pasari Khana Pianga Zirnalama chuan Business Administration subject a bachelor degree anei ama hi hemi Hindu kulmuk pol Hindu nganing te ram alo zawh theihna tur le Hindu in zirtir na te atop mai lo na tura an Hindu tlom ngai pol lar RSS member rin takania a politics jin kong po hi politics taka lu ma hian RSS mi le sa ni in RSS tana thanhem ngai takana lo thok to thin ani India ram Vice President in thana hian tu tenge vote nei theih kan ti chuan Rajya Sabha le Lok Sabha MP 10 vote an thlak thina he Vice President in thana hian tling tur chuan candidate pakhat hian in vote zathum som ko palital an mu pha ka ngaya tuna India rama sarkar lai puya sarkar na siam mek tu NDA le kemi NDA BJP le antran rol pui te hian tundin muna chuan antran rol pui kemi NDA tel kherlo amar chu BJP sarkar thlop tu etenen chuan vote chali somni pani an mu phak ring poll an oma chu ti ni wang chuan NDA candidate hemi CP Radhakrishnan hi atling ngei tura ngai thei ania amaro chu eptu poll lampang inzom khom poll India bloc hemi Congress le an thurol pui te chuan India ram Vice President in thlan lom tura hian candidate tur nei ve ngei an dua chu hemi chungchang hi August ni sompariat thotan ni khan New Delhi an rela amaro chu he an rel hi August ni sompakwa thole ni chonu a ai tunge an candidate tur chu pon an tum thung nia soi nia chanchin thar thren khata chuan India chimlam Tamil Nadu lampang mi I candidate tan an vote chorin ti te pon soya tin heti lai hian Trinamool Congress West Bengal lama Mamata Banerjee polte chuan candidate tan hian Mahatma Gandhi tupa kha an vote chuak ve boka tunge an ti chian tak hi India bloc te hian an soi mai ri lo wangin tun thole ni August ni sompakwa hian chonulama hian puan chian an tuma chu ngani a hriat thui don ni te point alangani te chon kan chanchin thar thir zawna kan du tok le mayanga ngani video sei do siam hi thren khat hian comment lama indin thu te hi in soi thina wangin tun tuma po hian in duai na sei le to mai theya in thlarun om view thina amero chu min hriat puya ta na kan du chu thil thren kat chanchin thar thir zawna he kan YouTube athu pui po hi kan video thu pui kan on siam hi politics le thu thar thir zawna khami anga kalpui kan ni ti kha minon hriat thiam pui ula chanchin thar wa chiar por ran pa kha kan ni lawa
kan hriat thiam dan le kan zir chian na tang te a chanchin thar lo om kha I at zir chian na kha at thlir zawh na kha kan nei ve thina kan thiamang tok tokin chu mi te ni wang chun TV vela amo news channel dang anga chanchin thar om han chiar por pora I hriat thiam ol som deuh tura atlang puan soyang ai ma khan ke ni hi chon I angeni toy si kim chang si te an tiang deuh khan I kan ron soi ve thina apuang tupa hi katong kam bung ro te hi angeni a hausa lo ema tin ngeni dang te hi nal fashan lutuk lo boka oki lo sang lutuk lo nen chung te chu indu thu sam lo na te po ithil tam taka thleng thin tik hria tin mic te po hemi kan record na man ro te po hi niang ngai thla ka hriom dewe ti pol te point oma kan thathiam vek chuwa har sat na sang sang te po hi kan lo nei ve chak lo na sang sang te po khatiang khan min lo thathiam zel tur le mason zel turin ke ni po kan in buat sai ni ti kha min lo hriat pui ula kan video ron siam te hi min lo like saka comment lama te min lo tran pui le a in ngai dan te ron sei chok ve thin turin kan som chowa tin kan channel la subscribe lo te po khan khoi takin min lo subscribe sak ula hei comment ron pe tu te hi in kan channel in subscribe lo hi a hriat thei ti na comment pe tu tam zo ke jung kan channel in la subscribe lo ni ti te po kha kan lo mu thina ni tin kan video siam te hi hetia ngai thaliam mai lo hian ngai thave tura in du sak te nena lo share chong thin turin kan som chewa share ti kha hemi kan video hnuaia inzia kha khanin share ti khan met ula ti chuan in share tu na kha WhatsApp a emo Facebook te ngele social media danga in mana te khan a link kha a share thei thina zawh theiang beramin lo share dar sak ve tur chepo cheu pon kan som cheu voin hun nuam tak le hun thatak in man kan du sak cheu